Hei hi tunhma Hliappui khawhlui a ni a, vawiin hi ni ni thum thlali sanghnih 23 a ni a, Aizawl tangin Hliappuiah kan kal a, Hliappui atangin hei Hliappui khawhlui kan rawn kal vel dawn a ni. Tuna ka hma kal mek hi ka pate a nia Pu Zuala a nia hetah ka hnunga kal hi ka ni duh tak hmeltha em em a nih hi hei khawhlui an fang vel dawn a ni lunglen thlak hle mai ka pa te ho chu pan lai vel a an chet tlatna vel te a ni ngei ang. Hei bawk ngin a ni thin ni maw? Hemi Hliappui khua hrim hrim a hi Engtik kum a ding nge niang pate? Kum 30 vel an awm ni awmin an sawi in ka hria. A din kum i hrem a pi ka ni. Ma? A din kum i hrem. E hre lo. Hre lo maw? Helai te nuam a sen a hmun hma a nih hi. Helai vai da helai vai nan khalh khawm a an vuak na thin a nia maw? Tlai hi maw? Aw helai hi. Tlai vai in an khalh khawm an vuak na thin nih chu vai sipai in. A letling in an mut tir thin a maw? A letling an mut tir thin a chuan helai hian khalh khawm a. Vai sipai misual ho khan a vaw thin a nih chu tlai ah hian mizo helai hi eng tlang nge maw tlai hmun sam tlang a nih chu. Ka ni pawh lung a leng a ni hei ka lung a len thlak a ti reng mai. I tlah te chhuah lo maw ka ti? Chhuak lo e. Chhuak lo maw? Chiapui ah kan awm mek a tunah hian ka pu that lawr a te awmna thin khua a ni a chuvang hian Tunah hian an awmna hrin ah an awm tun hma buai hma sanghnih sang khat zakua 66 kha buai a ni a Mizoram buai hi a ni a chumi hma a an lo awmna hrin tlawh turin tunah hian an kal mek a ni. Helai tlang bawk lo lang hi 7 day tlang a nih chu 7 day tlang helai vel hi enge hming maw tlai hi maw e tlai ka pu ka pu te in hmun a nih chu tlai hi kan va thleng hma ve kan va lung len thlak ve an an lai ni ta maw ka pu te laih aw i pu te in hmun laih tah hian ka pa pawh che ve nual ang a nia Heng hi an inkawm laih ko kha ni mai a maw? Hemi ko lo lang hi an inkawm a nih chu. Va han lung leh thla ve. Khawi lai maw ber chu ka pa chu a naupang lai chuan tap ve ngei ang mawle tiraw. Hian an lai phei a. A hun lai chuan an nuam ve viau ve vek tawh. In hi a dung phei ta ruai ti hian. A lian ngawt ang an in pawh a. Kawmchar kawngka kha in hawng tawp a. Leihlawn pakhat an dawt ah chuan lo hriat chu nen in sual le. Khu a thlang khu sawhthing hmunah kan nei a maw? E. Ni kum hmasa kha. Ni kum hmasa maw? In thar thlai em? Thar ve dual. Dual a. Ang pa lung len thlak ve. Heng hi thingpui. Ka pu te lo chet tlat na hmun. Ka pu te in hmun ka pa te a ni ta hi chuan helai hian thingpui heng thingpui kung engemaw zat a awm a patea hian engkim a lo hria a a lo awm khawp mai. Hei hi thingpui vek a mi nang mai sa chawk hei hi di vek a mi e e e aw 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 a nih thlang lamah khan khawi hlai thleng vel nge hei hi VC kha ka dil belh le maw khu thingpui huah ang ka duh vah fai chin khu chhuah thing hmunah chuan kan bawng kan dai kan siam ve thung a hei hi thingpui nei ta vek a ti kha thingpui chu tam ang reng si hei hi kha ka chim ten kan chim tha leh lo khang mai a a ngaih lo hi A va tam tak ve thingpui chu hei tling hmun tling em tling lo deuh ang tawh hei helai hi ka pu te tun hma buai hma a an in hmun a nia an in tlai engtin nge pate a bu tih kha a dung zawng hian sa phei ut mai a dung zawng hian sa phei ut a fit engzah vel nge niang meter engzah vel nge niang. I zin danin 30 fit 30 fit 30 vel bawr anih chu nia ka pu te ka pa te an lo awmna thin a ni tlai hi Thla an lang vawng vawng mai. Ka pi phei kha chu hmu hmangin a kan va ngai dawn em. Kan hmu lo chung pawn kan ngai em em mai nia. Hliappui khawhlui ah kan awm mek a tunah hian tlai hi tun hma buai hma a seven day ho biakin awmna thin a ni tlai hi Hliappui khua a seven day tlang a ni tlai hi. Helai ram chin hre pawh tan chuan lunglen thlak duh ngawt ang.